man lai hian tuipui kama thingtlang kho pakhata chuan nula hmel thatak Natalia le anu le pa te chu an chenga ama ero chu Natalia chu nula thatche tak ni in engma ti pe anei lawa nilengin atei kwal vel mai thin ani Natalia nu le pa te chu sangha mana eizong an ni a apa chu upato hle ma se sangha man turin ni tin long lengin ain kar chuak thina tlai kho thim do na ho in an chung ko e tur le bazar zor turin sangha chu a hon thina ni tlai kha chu zanria an kil holain apa chuan Natalia chu thu a soipuya Natalia tuna chuan kalau upave ta hle maya kan eizon na hian min puin I inzir ve du em na tho ithiam ani chuan tar chak lo tak kan ni huna pu nangma in en kol thei do na lom ati a anu chuan sanghaman chu idu lawani po in bazara sangha min zor pui the ania enge ngai dan le du jok te ineyem ti in Natalia chu alo zot ve boka Natalia chuan teulo mai ke ang nula hmel thalu tuk hian engtin nge chu tiang na hnuai hnung lu tuk te chu ka tho duang ni ti in alo changa thinjim takin an in atang chuan akal chuak ta dai mai ani Natalia te khuwa chuan kothlera thil zuar thin pitar chu a oma ama chu pitar magdang lam tak ni in alukhum sen duk chu englai po in akhum reng thina anui sang reng mai bokani ador tulai lira chuan ama dor tu ten andu apiang khovela thil om zong zong chu a om veka nupakha chuan pilauja sam khui ka cha che kha ilokeng to MT in thil zwar tu pitar chu azota abulading nupakha chuan ka bakil turpo kha ilashia angchu tiru alo ti ve boka pitar chuan lungai ma ta chi u engma ka ti mai love heta hi in thil tur chu a om vekalom ti pa in alukhum chunga tang chuan an thil du chu ala chuaka chutiang chuan lauja mi hlim thei taki chuan ni tin thil tam tak ashal thina tlailama chuan atulai lir dor chu ajwak vek to thina apars khatin poisa hon tur anei zia thina ni chu khuami te chuan pitar hlim thei tak lorai chanchin chu an choi du hle a nupakha chuan hey ente pilorai lukhum chuan magic enge mo nei ani hmel hle mai alukhuma changa thil tam tak ala chuak lai ka mu ani ti in abulading chu ashila chu pa chuan ni e chu adikang lukhum pa ngaya thil tam tak aleng theilo shim ani alo ti ve boka anthu choi chu Natalia chuan alo shia a makati in anga event a hle maya tak ani ngem le ani chuan chutiang lukhum chu nei ve ka du ni atia Natalia te chung kwa chuan an pa ber sanghaman chu an eizon na le in nga na nei chuna ani a chu wangin harsa takin an khosave noka Natalia po chu amamo te bak chu adu zong po anti sak thei bik lawani an chung kore theina chuan Natalia chu atilung nur ema hetiang nun hi kaning to ni khapitar angkha ni ve ila chu kadu na pia nga kazin kwal thein poisa tam tak kaneyanga chu ba ka mi zong zale ngai ven ka hlo thei bokanga avan nuam don tak ma se kanun dan ve hi chu ti pa in ading hluaya hetianga je thei takanun hi ka thei to lawani ti in anu le pa hne na chuan asoya an in atang chuan thinjim takin akal chuak le ta ani an in atanga achu anu chuan Natalia chuan pitar chu zona athil zor te shal puile ahnung zui di latuma pitar thil zor thin na lampan chuan akal ta ani avahlen chuan pitar chuan eng thil ngei du nula hmel tha eng tin nge ka chan pui theyang che ti in alo zota Natalia chuan kanun hi buaina le har san na in akhata ka ei tur ka tho chua ve the nan I thil zor te zor pui chi a I hnung zui tu ni ka du a I phalna dil tur che in ka local ve top mayani ati a pitar chuan ka hnung zui tu ni edu amo chu athangu tang chu ma se na ha thlak takani wangin mi that che tho chi ani lova
I chak lo hmel hle si a I ti thei dawn em ni ti in a lo changa Natalie chuan min ring ru ka ti thei nge yang a lo ti a ti chuan chu min hi tang chuan Natalie chuan thil zawrh dan zir turin Peter hnung chu a zui ve ta ani ani hmasa bera chuan Natalie le Peter chu mun hlataka thingtlang kho pakata kalin an bungrua te chu an zuara atira chuan Natalie chu taima om taka om derin an ma ni dor tu te chu thatakin a lo dong songa ma se chnu po alani em ma chuan Natalie chu atui halin angui ta hle maya mi that chetak ani na chu lo lang le in an tolai lir dor bula chuan amu thluta lup lup maya ni chumi wang chuan nileng po in Natalie chuan thil tlem te chau ashala api chu lo kalin ahawa Natalia enga tinge thil izor chunjom lo mutlu man ini hleinem hetianga I that zel don ani chuan kaban mai don chenia ati a chumi zana chuan an pani chuan kwalbu ka an kala anei tu nen anin biak nu chuan poisa pek tur Peterin alukhuma changa ala thalai chu Natalie chuan alo hmufu a mak ati ema zinga tang khan pilora in alukhuma la thalai kala hmumya silawa engwangin nge achunga sun poisa chu alo ummai theile ahma ami soi ka shiat kha tak takani ti na mi niang ti in alo ngai tu a Peter chuan angai tu ana chu shiani om takin Natalia engthil nge ngai tua tite ikal thuai te ang atia chumi zana chuan Natalia I amuthi la chuan Peter chuan alukhuma tangin athil zor tur bungro thar ala chuaka norlira chuan adalu ngal zela Natalia chu alo muhil der mai mai alo ni a Peter chevel chu alo en thla in atopa chuan lukhum thuruk chu ashe chuak theita ani ti chuan Natalie chuan Peter muthil hun chu achang taran maya amu hil chiang ti asiat nu chuan Peter lukhum le par chu arua atlan chuak ruta ani atuk zinga chuan Peter chu lo harin Natalie le alukhum chu anom lo ti ashe ngala ma se thinjim mel reng reng apulawa anui sak chawani Peter lukhum chu kengin tuipui kam khote takte a Natalie chu atlan chi a chu khwa chu te hle ma se kholun tak mai ani a chulai hmuna chuan Natalie chuan nuam chenin apoi saruk sa te chu amang zo ta vek mai ani ma se lukhum alane ya wang chuan alungai lo hle a he lukhum nen hi chuan poisa tlak cham ka hlau to love helal rama mi hausa ber kani thuai don ani ati ham ham maya apoi saruk sa aman zo ta ka wang chuan lukhum chu a han phora ma se abe se ang chuan thil a thleng ta tlat lo maya engtiang po in tum ma se lukhuma tang chuan engthil ma alo chuak thei lawani chu chuan Natalie chu ati shil hai hle a he lukhuma tang hian Peterin thil ala chuak lai ka hmunge sia enge omziani angle ka khum hachak phot anga yami niang ti pa in lukhum chu a han khuma ma se abe se lo lutuk thil thleng le in lukhum chu alua chuan atang le tatlat mayani a hlau thon em awangin lukhum chu lak chhuat tumin apot tawak waka akute chu akham zo to a ma se lukhum chu ache son thei chuang lawani ti chuan abe dong ta a Peter ne na kala thilom dan chu zo atum ta a ama ero chu thileng kim chu a ol sam lo vek maya mun hla takatlan bovin Peter poisa chu alo mang zo vek to bok nen ajil ru abuai hle a Peter chu a mu tho angai si wangin an chul na khwal buk zon le chu ati thei om chun anita ani kalkonga chuan thingpui dora Natalie chuan na amu a Peter ne na apoisa ape kirle angaya wangin chu na chu tho phot ajil ruk ta ani ma se Natalie chu mithat chetak ani mia wa wangin ache swal le ta a an mi khwalte ei tura a choi mek lai chuan voi khata thil tam tak akena wangin ache chuala an bul a thlen ma deuh chuan awai chuan thlawin
atla dar tanuai mayani chu dor nei tu chuan a en liam mai theilawa Natalia chu aban le ta ngala Natalia karwai zel thei to lo che ni a reng thuwa he lukhum hi ikhum tlat reng te chuan min dor tu ten kan dor an chu asan vek dona sin hei hi ni rei lo te chunga I hlo ani a lala min chu asan ngalang che ati a Natalia chuan a hna chanin no chua ani mai ba ka khwal buk ria na man tur tak ngial po anei bok si lawa chu wangin mi in bathlara ria mai lo chu du thlan tur dang anei chuang lawani ti chuan mi in koma chuan lungai takin a thu a chuti lai chuan thok le khata ama a chuan pitar kha alo lang thut maya Natalia heta hian ilo omani mo nang hi bum mangini hi engtin nge kalukhumi iruk ngam jok ati a Natalia chuan nilo kapi chutiang chu nilul love kati palani khongai takin min ngai dam sham ro he lukhum la thlatur hian min puisha mangche alo ti a Peter chuan hun tha ineya ma se chu po chu ipai bo le si a tuna chuan ithil tia hian mo purna ilak nge angai ani nangma puala poisa tho chua ithiam vele lukum chu ama in alo bo mayang ti in Natalia chu ashilta ani Natalia chuan Peter chanpuina chungenin a auzui loma ma se Peter chu ading du chuang lawa ni thilai mai chu ei lo le ria na mumal nei lawa a to wangin Natalia chu a chaw to ema du thlan tur dang ane miaw lowa wangin abul hnayami thil ei bang an pai chu a ei tangut mayani Natalia in ei tura mu chu sangani in a hlui to in a han na te po abo zo to a ma che aril cham ema wangin a ei ta thawa a in khonga ema a mithla a chuan anu le pa te nen sanghathar lam lum wat anei lai te chu alo lang wara anu le pa te chu angain a thil ti wang chuan a in chir to hle a thil engkim hi kathiam lo vekani kadu amin katani mi alo chu nei chal katuma kathachiat ema wangin ka hun thamu tam tak ka chan bokani hi chu ba ka kanu le pa te rilruna takin ka siam bok si ti in atap zoi mayani ti chuan Natalia chuan anu le pa te hne na an ina chuan kir le atum ta a ama ero chu mun hla taka kalbo ani wangin kir le turpo in khopui tam tak akal tlang angai don ani ni khachu konga akal mek lai chuan vur thlit le in anang thut maya a chaw ema wang le khowo taka wang chuan ni khoshelovin atluta ani Natalia I a har chhuale meu chuan puklum nuam taka alo omreng maya ahma atlangwal mel thatak thu a hmu chuan makati hle a tu nge ni heta hian engwanga umnge kani ti in tlangwal chu azota tlangwal chuan ilo harta mu helai tanga hnai te khu a mi hnuaya in hlo thin kani a ma se in lu amantur kanei lawa wangin he pu ka hian ka khosata mai ani ka hna tho na tanga ka homek lain ni khoshelawa ilo le teng kha ka hmu chi a heta hian ka shwai ta che ni ti in Natalia chu ashilta ani Natalia chuan chu tak takem ni ani chuan kalom hle mai alo ti a tlangwa chuan ole acha e lom thu soi kher angai hleinem har sat na to laya in puiton hi kan ti nge turani lom chuan enga tinge vur thlit le lain I chua renga ti in Natalia chu azota Natalia chuan tlangwal ne na chuan a chanchin zong chu ashil ta fekani tlangwal chuan ithil ti dan le iril ruput mang chu adik lawani chu mole ma se engpo chu ni se kan ti swalte siam thale turin hun tha kan la nei vekalom kan na thona ilo thok ve du ngem ha thlak deu ma se keimani tho chuwa nge ani wangin kanril ru a hadam thina sin idu pho chuan ilo tel ve theiania ti in Natalia chu asoma Natalia chu a hanin ngai tu awang wanga ano panlai
anu le pa ten an duat em lai te chu ami thla a alo lang war an ina kha chuan lalfanu ang mai ani ve thin ani ma se tu na chuan mi hnuai in hlo angai ve ta chu ani a alungai em a she hle ma ila du thlan dur dang ka nei miau si lova ka hun kal to ka kir thei to bok lova chu wangin ka ti nge angai ni ti in angai to a tlangwal ne na chuan a som na chu apom thu a soita a ole a chango tang chu ha thlak deuh po ni se poisa ka tho chu ana tur ani pho chuan kalau thok venge atita ani ti chuan chumi ni tang chuan chu tlangwal ne na hna thok tur chuan nata le chu akal chuak ve ta a achang chuan thleng te an sila enge mo chang chuan thil balte an thian fai boka ni lenga hna an tho hnu chuan an ma ni roi tu chuan an ni khatlo ve chu ape a ama tho chuang nge hlo alak ve ta ka wang chuan nata le chuan nuamati in a hlim hle ani ti chuan an puk lama chuan an ho dun ta a puk an thlen hnu chuan an hlo te chu an han in sema nata le chuan a poisa chu a han en wanga amit tuya alwang tangiai maya tlangwal chuan enga tinge natalia thil dik lo a umim ni ti in ngai that lo hmel takin azota natalia chuan eng mani lo ve hei hi ka tho chuang nge poisa ka don ve masak ber ani a kanu le pa te lo ha tur zia le anta na har sachin tur zia te ka she thiam to a chuan an ma ni chu ka ngai lutuk bokani ati a tlangwal chuan lungai ma da che natalia nasa takin na kan thok du na nga kan tum tlat te chuan in ina chuan ila ho thei thwai do na lum ti in alo nema chutiang chuan huna alo kal ve zela thlakhat ajal meu chuan natale chu anina a ho ve thei ta shama natale hlim zia a mu chuan tlangwal chuan mu nuamati in alom pui hle ani an in an thlen don chuan a thil mu chuan natale chu a chhong hle a Peter kha anin bula chuan alo omle reng maya natale mel chul rap mai le alu khuma a mu chuan nui sang chungin alo loma natale chuan piloja engtin nge kan in isha thejok kathil ti zong awang khan ka in chirin poi ka ti tak zetani ti in Peter ne na chuan asoya chu vele chuan thil mak lo thlengin Peter nui sang reng mai chu feiri mel thataka alo chang tamaya natale chuan makati in athil mu chuan a chhong hle ani feiri chuan natalia thil engkim ka sheve kalom ani nataka chuan dikna du tu feiri kani a mi thil nei lak sak tum tu mi duam takte le mi that chetak te shem turin mun shanga ka kalkwal thin ani ahma kha chuan chutiang mi chu ini thin khatiro ma che tu na chuan izir lai zir chuakin in chhir tak zet to ni in kashiani chu dikim ti in natale ne na chuan azota natale chuan ni e kapi izoi dike kaduam mawang le nom sak kadu lwata wangin kanu le pa upato tak te chu kakalsana ama ero chu hun harza tam tak kapal tlang hnu hian thil engkim ka she thiam to ni khongain ka chunga za ngaila hun chamin pele sham ro ti in feiri chu angena feiri chuan ole te reng mai thil engkim ka she to lom nangma in engkol nana poisa tho chua po ithiam to a tuna chuan idang lam to ni ama ero chu taima takin na ithok zelang ti min tiam turani ang ani lo chuan kalau kir le anga karun shem nge yang che ati a natale chuan ole ka she thiamalom ka in tiame alo ti a ti chuan feiri chuan natale lukhum chu ati bo sakta a natale chu a hlim hle ani feiri chuan ithu tiam chu she rengang che ole acha e tuna chuan kakal tonge atia natale chuan lom thu a shil mola feiri chu akal bota ani chutatang chuan natale chu ate kwal mai to ngai lawa anu le patan fanu fel le thoi tak ni in ni tin anu sangha zorna chuan kalin
apui ve zel tua sangha zuar sumdong lar tak alo ni ta hial ani Natalia i thian pa Rebecca po chu Natalia i teina chuan a cheng ve ta a Natalia i pa sangha manna kalin apui ve thin ani ti chuan Natalia le a thian pa fel tak Rebecca chu in hmangain nu pa a anin siam ta a fa mel thatak tak pahnih nein chung ko hlim tak an din ta ani kum tam tak nuwa chuan Natalia chu Peter ni in adam lo ta vak maya feri khalo kal le in Natalia chunga chuan thilmak a thlen tira rangkachak sangha a chantirin tuipuya a chen tira rangkachak sangha a chan hnu chuan Natalia chuan chanpui ngai piang te chu a chanpuya miduam le mani thil neya lung oi du lo te chu shemna pe in chawna ama chhontir zel thin ani ole ka thon thu chiar lo ngai thlachin tu te lom thu ka hril cheuwa kan thon thu ngai thlak ta ka chang khan lokna kan chan tlan ngei po ka be se ani in zawai chunga kalome